chỉ bày lệ với cô ô lệ căn in thăng dầu chu anh đi tamaya ni thum thà som pa ni sang ni som ni pathum chu kan nga angai taria tu tak klingang mo kan ZPM u nautena MNF le Congress an sel na zong kha adikani chuan sarkar na siam tur chu an nimaya ma se partin beina mai te alo ni chuan a votu in e ka che ti zong an nei ani mai dona result hriata cha kom to hle mai tu po lo sarkar se ram lo hruai to te po hian ama ai chuan na tho that chu an tum ngein ka ring kan sarkar chuan kan ei ru ve lowang tingam lo kan ti don nge kan ei ru to lowang ti kher ngai lo hian in siam that an tum nge chu ka ring ole tu po lo sarkar se thata ka ram hruai turin du sakna ka hlan ve ka cheu kostiapu zoram mi pui ao o vulzel ro se tluang takin in thlan chu kan zota alo mome zol nei thu puan po atlem deuh to tura ngai ta ila iweno chakna a independence de hi taktakani chuan anor theitu sarkar le mithiam tak angai na hria po kan la ron chuak zel tura ngai ta ila chuti ani lo chuan keini po hi manipura kan u nauti angkhian do thu buai engenge mosiamin minman fuwanga zoram hi vairam aloni thwai thei rengania tu na chuan tu tak kling ang moti in thakhat vel kan ha chol ri don chuania chuti ruala ka ngai to na kal zela chuan congress hi lolal ta se kan sa khwana hum hal ai ma in mi summan dan le zia bodan hi anzir thiam le zwal to nge yanga tun ma a anlo ti thin dan kha anla chom nung zelangem tin MNF lo tling zok ta se keini ni lo tunge an thlan chuan ang ti in tun ai hian min sor fu le zwal nge yom sia mizo ni aza tha kin a hriom to leang ma se fu le zwal po in min lo sor se mi pui du dan ani miau don sia tin ZPM hi lo sarkar ta se sinot nuaya sarkar hi akal maya ngem chuti chu lo ni se presbyterian ni lo ko hran le pol dang te an che viau sia ngem hei hi chu don ti se lung len thak lem lo ani nge yang le thil kal to le kal mek te lo la om zel tur hi engtin nge ni zelang I lo thlir zel te photang zoram thlir vela le ram hroi tu tur kan thlang felta a alo mom hle mai ka khia chak ber chu sarkar thar kan la thron ngai lo nge kan du min hroi to thin sarkar ngai bok kan la du ti hi ani mi puin ro rel na siam tu tur kan thlanga atling ate chu tu po ni se mi pui tam ber du thlanna kan lung oi tur ani kan thlan fu le kan van nei kan thlan sual le keima ni kun hnu thawania tu ma de marem chang lowang RK sanga in than result puan kan ma bak ta vung mai result ta zirin loka wa don le don lo chiangang November in than hi alo fu phiat mai don lo wa hun khalin result puan man ani dona a hun to lova vai mim chi abeka simte la tantla thin tan chuan om zia om velem kher lowang thingtlang kun ha thok tu tan chuan kumin in than result hi chuan min hmong hle theidon zonga lo ni lo ngai reng maro u ZPM hi an sarkar hlau chuan low number potlem lo ho hi low tur dapin an pu so don chu kalphung thar zia tur chuania ma se a thing bok hi kan la ring le theitlat bok si ram cha puya pu editor khoi nge in thlan kan zo taboka mimal ngai dan tlem karon soi vele te yang party rang te campaign na kha ka thlir kwal ve hloma pathian thu bible chang an soi lang deuh veka ma se then khat national highway ti zama mi pui pun khom na a hei che pakhat zai thiam zai tak kha chu o apoi mo china khu hram ani kha khati lai tak khan vai motor engemaw zat kha mi puya wangin
traffic jama an ron kha nia an mu ve vek si kha nia a clear tu mi puila a in thuam na wange kan phur zual vai ho ril ru tur kha ka ngai tua condom tel lovin sex mang su ti intar an han mulenga alo dikani hi tar ngei chu alo ngai nei hi an ti ve nge yang le he tiang ka ngai to hi chuan pathian thu kan soifowa ma se kan che je nian hian ava in person si mt hi karil ru alo langa tin house to house campaign na campaigner te thu soi du dan le an sum ma the dan te lek phei hi chu pathian thu nen a in person in ava christian lo ta ke ava beidon thla game ka ti vong vong mai bai roi te pa kumsang ni som pariat in thana MNF tlin na kha ti pal thil thu ani ti tu anoma ma se atagrama chuan ti pal ni in alang lo congress kha mi puin an ning tlang e me ma tlan chiat na turan zonga ZPM kha an han keu de de hloma an lo in hrual mum lo na samai si khati lai khan an lo sarkar palang ti po hlawom takani ti chuan thutiam tam tak ne na sarkar tum candidate nei tha MNF lama mi pui an thletamai ni na lang MNF mi puin an du hlua na lama in tlan chian na rem chang bera anin tok tar na kha an champion pui ani kumsang ni somni pathum in thlan alo ni ya thil adang lam hret MNF fi kumnga chung leka ningtu an thanem ta hi ZPM le Congress that thar thut lamai ma in kumsang ni som pariat in thlan do na thutiam ro pui tak tak tol tam talu tu ka wang kha ani thei he nin na kan ti mai kumnga chung leka a than do na chan hi MNF MLA zong an ni haulo mi pathum pali wang chau ani thei bokang ti chuan kumsang ni som pariat in thlana MNF a kan pakai thup ang deuh khan kumin in thlana hian MNF lo lama pakai thup thei din hmuna kan ding ve me kani hei hi a chan ber chu opposition party te politics thiamai ma in MNF te sulnu wang sok ati thei bokang sarkar kal to te nin hrim na an soifo boruwa khi rin aya alen phei chuan result thlit phim hret har salo takani nge yang sarkar thar piang thei din hmuna po kan ding tho mai in thlan result a hian rin lo tak result aum for thei bokang lunglei khochung bial pali a hian lunglei wei si soihar sa berania bial dang pathuma hi chuan MNF an tlin arinom to lo asoi huai hi asoi dikber kan nilova ngai dan soi hun lai ania vote kan thak zo to a vote po atla thathokhat bial khrang din mun bi ngun devin December ni thum thlen ma in chiang kwang deu zokin ngai dan tarlan tum chholiang o David Silo